Jun ni som paruk sang ni som ni panga tho tran ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule nimin le ni zan lam thleng in Israel le Iran in tona la kalvung hle a Israel chon Iran chu ala bom chun zom zela Iran point missile le drone mangin Israel le bei chun zom zel boka seitur thil thleng atama arem chandan angin kan soile mai don ani Israel hian Iran gas munte bitum ni in soyania heti ni chon Iran hian chiat na sa tak an tok don ti na ni a khovel pumin oil le gas lama harsat na tok chongai don ni in alang US President Donald Trump chon hey indo na hian Israel lama an tran thu sain Iran hne na hian chiat na sa jok an tol lo na tur kong om chun chu nuclear in rem na tharan pom chawani ti soin lo vo ve mek bok teran ko puile mun danga po nimin khan boma puak de orenga heti la hian official mit thi le hliam zat update ala omri lawa official thi zat hi samsari pariat ni in hliam zat po zathum som ni an la ni renga heti la hian in rin ni zan le nimin thleng khan Israel a chon Iran beina wangin mi som vel an thi bel ni in Maget David Adom chuan an soya heti hian Israel a mi som pathuman thi to ti na ni chu Israel rama hian Tel Aviv ko pui bulbat yama chuan Chennai in chu missile in a fuwa heta hian mi parukan thia mi za somriat velin hliam an tuara mi pasari an chin hriat lo an la om ni in local police te chuan an soya mi then khat chuan an thil nei angang te kengin khuan chu asan bok Israel mar lam tamara khuwa po missile in inaden fu wangin mi pali an thia somni pali in hliam an tuar boka Israel ramlaili Rehovot khuwa po mi somli pani in hliam an tuar an tia Rehovot a hian Weizmann Institute of Science somin research ti na mun poimo takania he institute campus sa building te po a chenwalani nimin jing khan Israel hian Iran air defense mun te sipai mun le nuclear mun ten bituma Israel hian Iran general le nuclear scientist ten tha thei wang hian an thleng ril fu ti a hriata heti la hian China foreign minister chuan Israel in nuclear mun te beichu malak na hlau om takani atia hi Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan changin tunan tormek hi chu kan sipai te beile na tur laka chuan eng thamma ala ni lo atia Iran beina sadatung khop mai Iran news agency te chuan Israel drone in khovela natural gas field lian ber Persian Gulf om South Pars an be thu an soya engang chian na sain nge chiat ti an lapuang chiang lo thunga Israel hian Isfahan nuclear research facility an be boka heta hian building poimo tak tak an ti chiani in International Atomic Energy Agency chuan an soya Natanz nuclear facility an be na wanga nuclear radiation leak omanga soichu IAEA hian tun thlengin harsat na thlen khopin leak ala omlo anti South Pars a hian Israel hian gas processing unit poimo tak pakhat an bom chia ni khata gas cubic meter makta doi som pani zet siam chuana thina nia wangin hei hian hmonga nei lian hle don ani South Pars gas field hi Iran ram Bushehr province a omni in Qatar nen an in sema Qatar hian malam oil field chu an en kola helai mun hi khowela natural gas tamna lai berania South Pars hian Iran domestic gas mamo za somruk paruk zet atumba ka ramdanga an hral boka US le Russia ti lawa chuan Iran hi gas siam chuak nem berni in khowela natural gas kan manza paruk point panga zet an thok chuak ani Qatar hian hela gas field atang tho hian Shell le ExxonMobil company te mangin kumtin liquefied natural gas LNG ton makta doi somsari pasari zet an thon chuak ve bokani Israel in heti khopa mun poimo beidu hian Israel thin rim zia tilang chiang hleanga yania Israel hian Iran oil thon chuana mun pui Gulf Island le Strait of Hormuz te po bom du mayang ti hlauna lian hlea boina hi azwal zel chuan Qatar mun le Israel oil mun te ngei po a himlo mayang ti hlauna lian meka henglai oil le gas mun pui te hian nan thok theilo ani chuan khovel puma oil le gas mana sang chona sadona zirtom ni tangkhan khovel puma oil man hi za sompali zeta sang to in tuna hian barrel khat man hi cheng sang sari vel ani to ni hetila hian nimin khan US President Donald Trump chuan Iran chu warning room taka pe a Iran in US a be ni chuan US sipaiten an thei to pana in Iran an beyang ti asoya Israel in Iran a beina US in tha engma tho velo ti asoibok Donald Trump chuan Iran beina hian US in ti ve kan nei lova Iran hian engti hoizong ma in min bei tur ani lo
min beyani chuan US sipai chakna zongjong in kan beyanga anla hriat ngai lo khopana le rap thlakin kan sopang ati Trump chuan Israel in Iran beya tum thu hi hriat lok thu a soi rualin Iran beina US atel velo ti chiang takin a soinon le a Iran le Israel in kara hian olsam takin in rem na siam thayani atia Pakistan le India laka ka siamang khan kan siam thayang atibok heti lai vekhian Israel official le politician te chuan Iran Supreme Leader Ayatollah Khamenei than tum lo thu an sai du lova Wall Street Journal in Israel official pakhat aming tarlan lo thu soyan chua chona chuan Iran Supreme Leader tha chu limit pelani lo tur thu asaya Iran hian an mani du thu a nuclear program an ti to pemo Israel in Iran hi nuclear ral thuam siam theilowa chut chawe mo chawin in do na hi to pang atia Israel News Agency Channel 12 chuan Israel politician langsar tak pakhat point Israel chuan Ali Khamenei noi bo chu an tum lo ti an soi theilo ti a soi ni in an tar langa ma se Khamenei tha tu le tu lo hi chu thil tam taka in ngatati antibok Nimin Khan Netanyahu chuan Fox News in an komna Israel chuan an ti turnian hriat chin an ti zel ti asoya Khamenei tha an tuma US President Trump an dang nia soi chu adikem ti zona chu a chang du lo thunga report dik lo tam hlea ka soi chun jom pe lo ka soi thei ro chu kan ti nge tur kan ti a kan la ti zel bokang US point US ta na thatur chu hre zelang ati Netanyahu hian Iran intelligence ho tupa Mohammed Kazemi le athachang dol tu chu Tehran khopuyan tha thu asoya hemi nu hian Iran in President Trump chu voi ni lai tha tuman be to thu asoi boka Trump hi Iran mel malian berani atia ama po Iran hian Trump junior ani ti in tha antung tho ni in asoi boka hengmi te hian nuclear ral thuam nei se inram khopuyaron ka thlenna tu ral thuam nei bok se indu em chu wangin keima ni kanin ven ba ka khovel pok an veng me kani atibok Nimin Khan Israel sipai te chon Iran in thlona tui thun chi thlona anda na mun Iran mar chaklama Masad airport chuan boma helai mun hi Israel ramatanga KM sang ni zathum zeta hla ni a Israel sipai te ral beyan chu hlat ber trumani Israel hian kumsomli liamta sangkha zakwa songria le panga khan Tunisia rama PLO mun chu thlona mangin an lo be to a kha Israel atanga KM sang ni chuanga ni a Masad airport hi he a hian hla zoka IDF Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir chuan mel maten kan beyang ti anrin pi alama mi kan beyani Israel ramtana hlo om kan thian fai zel ati Israel hi indo thangan ne wangin bom le missile laka himna laman ngai to na sa hlea lehnoi pu rin om tak tak tam takan neya hei mai ba ka hian tunlaya anin sak thara chuan bomina fu po engemaw chen him tur pindan om khau chu anin zongjong an siam tel nge ya missile le drone beina hlo om ti hriat tirnan missile le drone in den na tur bialami te hriat turin siren an tiria chu mai ba ka mi puite chuan mobile phone a warning an pezel boka hetiang hlo omalo thlen hi chuan lehnoi pu kemo an chen na ina pindan om khawai mo chuan mi puite chun tlan lut ngal mai zela chu wangin in donan ma chon point mit thi an nei tam lo fo ani Iranero hi chuan khoi hmuna ma mi puite tan bombshell taran nei velova chu wangin Israel sipai ten boman thlaka wang hian an tal boina sa hlea Tehran City Council Chairman Mehdi Chamran chuan Tehran khopuya bombshell taran nei lo wangin mi puite tan in humhimna tur om lo ti asoya rang takin bombshell tar hi kan siam angai ani atia sarkar chuan ro manna nei sa a mase tunmaya chuan he ro manna hi ti hlo tin the ni ri lo atia Israel chuan bombshell taran nei thada wangin civil mi thi le hliam an nei tlem thin ti asoi tel bok Chamran chuan mi puite chuan in hnoi an tlan chemai zela lehnoi rel kong metro te chu sel taratan man the ni tur thu asoya mase rel tlan ti top vek angai thung dona lehnoi a lir theida na hun te po mi puite tlan khom nan kan siam mai angai dona hetiang hen sadaman min bom lai po khan kan lo ti to ni atibok hetila hian Iran sarkar thu pong tu Fatema Mohajerani chuan Israel in an beilai hi chuan mos school le lehnoi kong te chu mi puite bi ruk nan man the ani thu a puang ani Nimin Khan Iran chuan Mossad spy pani an man thu an puanga Mossad te hian Israel in thlona manga Iran a bom theinan kum khat chung ze chu Iran a hian nan lo thok to ti Bahzar a pokan puan to kha Iran Tasnim News Agency chuan Nimin Khan
Mossad firfiak team member pahnih bomle puak theiba ka electronic man rosiam thiam chu Alborz province a manan ni ti antar langa Alborz province teran khopui khothlang lama omani atir lama Iran official ten thi le hliam zat official in an puang lo kan tia ni zandar som pahnih le chan ve khan Iran health ministry chuan thu chu siamin Israel beina wangin Iran ram hun sang sanga ni hni chungin mi za som ni pariat an thi thu an soya hi zirtop ni le inrin ni chunga report an donania damdo ina en kol ngai khopa hliam mi zakwa vel anom to an ti boka mithi zinga hian hmeichhia somli an tel baka naupang po an tel an ti bok ni zan vek khan Iran sipai thu puang tu chuan Israel mi puite hna thu cha puangin Israel sipai le ral thuam hun hnaya omlo turin an cha in rama hun poimo data zongjong hi kan nei veka chu wangin heng mun te hi bi ruk nan mang reng reng su heng mun hnaya po hian om su ti in video message ati chuak ani heti la hen Israel sipai thu puang tu po in video statement ti chuakin kan operation hi kan chunjom zel dona kan rama him zel theina turin kan bei mek ani aman kan pe ka ngai ti kan hria ma se chu chuat lai ma kan lak lova kan tor tur ai na la than zo kani ati heng ram pani te hi engchen ngian in dawang ti chu mitam tak ril ruwa zo nom me kani a Israel News the local call editor Meron report chuan Iran hi anin pedon mi lova Iran ramaro rel tu te po anin thak thut don lo Israel pon tlom don lo chianga Iran le US in kara in rem na bak in daware mai thei dan tu ka hrelo atia Washington DC om kato institute senior fellow dog bando po in Israel le Iran in donati top dan ol samahriat lo thu asoya hengram pahni te hi an tlom mai don lo huneng ma chen chu anin do nge yang atia Israel in US le Iran in biang na nei tuma thul tir hi thil poi takania Iran tan Israel ne na in dolaya US biak hi tlom na tlokani wangin an chun zom du don mi lova US tan po malak dan tur hriat thiam har ngotang ati ve boka tunalan dana chon he boina tire tura mala theiber chu Russia ni mela Russia la Ukraine lama indowin an boy mek loisia an la boy chhozel ri don ani mel hle ani ni zan khan Israel sipai de chon Iran bei turan thlona te an thlo chuatir le thu an puanga heti la hian Jerusalem le chevela chon thil puak ri le eng zuai om renga siren ri roi reng boka hengram pani te hian thei to ban chu meka wangin thil thlenga tama engber nge soitur ti po hriat har khopin thil thlenga tamani social media lama kan hmu le hriat zongjong phei chu soisen ani lova tuntuma tan chuan du tok le phot mayang Bahzar lo thlira wangin kan lo me